zanina chuan Martial Universe kanan chunsom Ling-a episode masa khan Lin Dong-an Heavenly Seal Master ka kai thu le ancient ke nei thu kan thlir ho towa portal siamin anom na pa ngai laman let le ni anki in chuna hmun an vatlen le chuan tuman logom to lowa mu hong lingi po kha logom to lowa ni Lin Dong-a chuna ka thiam lo le ya a hoi kol vel chuan molinga chem kha pa mulol maya a mental power manga va khoi chuan chenmo khan thu lo hnu chia an thian pa molinga chuman thu le ninga chunga moyen city ya secret key ne na kon kal lo chuan molinga chuan tha tur thu lo se ni Lin Dong-a chuin ngai tu pui lo win molinga chem chula moyen dynasty te khopui lam chuan pan hal bu molinga chuli pana khana lo sei sameka an tom buk zo chu an lo tumani rai tak chu an sei sak nu chuan chenmo chuan top tor ri turin atia Lin Dong-a chuan anga tan ma ti lo thu molinga chu va khilin hele chena po ala ron ngai ven du lo wang chuan anin khorna hmun chu soi mai turin atia ma se molinga chuan bum tum buai to lo turin a lo ti thung a chana chuan chenmo chu ati thin rim hle ya chuti lai chuan ho te zinga pakhat hi ron kalin demon forest a tiger demon chaktak pakhatin an dynasty mile sa te abe chiam thoran soya chenmo chuan lipana chu tir chuk ngalin mithren khat puna fazir chiang turin atia tuntuma chuan ti beidong to lo turin ati bo Lin Dong-a te kharon lang velein moyen dynasty te khopui chu an hu phareng towa diwa chuan molinga tor chelsea thule nasa takan soi sak nu powa engma soi du lo thu lo soya an valu chil top chuan an tan hne ngai na om don lo wangin roman na nei em Lin Dong-a chu zot ngal bu Lin Dong-a po chuan ti dan tu ka mai lo hleya ma seli pana le mithren khat tiger demon be tu maron clock chu ka mu chuan plan pakhat nei ngalin lipana te chuan zui ve ngalani lipana le ho te chuan demon forest lam chon lo pan meka lipana chuan an thlen watangai thu sein a ho te chu chak le zuala thlok turin atia ma se lipana chuan eng thila mo hi vasuin engia kha thiam lo hleya a mental power mang chuan en fein tuemo in demon forest luna tur song song chu mental barrier mangin a lo dang veka lipana chuan chuti ang barrier chak siam tur chuan Heavenly Seal Master chintal ni ngai ti khria chuting ang mental power sang an dynasty melma khret mailo wangin spell cast tu chu ranin lan turin atia thil khret sol pal awman rin thua soibo chuti lai chuan Lin Dong-a chu ranin lan thutin khret soleng ma omlo thua ran soya lipanan spell cast tu chu Lin Dong-a lo ni rang te khret chuan makati hleya Lin Dong-a chuan lightning power hangin na beizui ngal po moyen dynasty te kharon lang velein Lin Dong-a chuan lo ngak meka chenmo chuan molinga hna chuan Lin Dong-a ron kal theina na tong trai turin atia a local lo chuan adam verang chuan tangkai na nei lo tur thua soibo Lin Dong-a chuan hun tiam chunga aronin lan theilo wang chuan chenmo chuan sum thei to lowa molinga chu va tha tu mani ma se chuti lai tak chuan mi pakhat hi gate chunga chuan mum chang na ron luta an be sei lo tak main chupa chuan dynasty mi le sa lo nia Lin Dong-a na thian tele lipana man thu ron soin an mi tang ve ve te chu in thleng puya chenmo chu so ma lo ni chu thu chenmo na khret chu na thinarim hleya lipana chu junior te zinga be sei omber polania wangin thitu ra kal san chu ti chiani big lowa a ho te zinga pakhat chu mi va pun bel tur atiin Lin Dong-a muturin demon forest lam chupan an tumani Lin Dong-a chuan chenmo te chu lo nga rang towa a hnu loka moyen dynasty ten an ron pan mek chuan musui bo chenmo chuan Lin Dong-a chu thinrim mel taka enin arin aya thila lo ti thei ve sek thosaya Lin Dong-a chuan serat ke ron peka ami man te chu chuwa phat chuan an lo in mel mak to na te thei ngilin khol tha angan lo en tur thua se ni ma selin Dong-a chuan lipana le ho te chu
a mental power mangina tina an mi man te in thleng bak chu thil dang engma du lo thua soya lipana chu hlau thong to in ron Chhanchhuah khram turin Chhanchhuah chu nge na ni Chhanchhuah po chuan thlan tur dang anei to lowa moling a chu chhuah turin a hote chu ti ni chu vele Lin Dong-a po chuan ami man te chu chhuah ve nga la lipana chun in thlakron mel takin Chhanchhuah chu ngai dam avadil ngal pu Lin Dong-a ten kalsan men tum lai chuan Chhanchhuah chuan protection barrier alo khesa Lin Dong-a te chu kaltir mai me tum lo ani Lin Dong-a chuan beidong to tura lo ti in engti kom mai na hne don chuan lo thua lo soya athu sei chuan Chhanchhuah chu ti thinrim zualin apo ar mang chuan a bulvela lung chu ti kanga Lin Dong-a te omna lama chuan a thlo phei tir hal bo ma se Lin Dong-a chuan a mental power mangin olsam takin a lo danga Chhanchhuah omna lama chuan a thlo le tir hal ani lipa na khan Lin Dong-a chuan heavenly silmaster a kai to thua lo soya Chhanchhuah po chuan Lin Dong-a lo rin tok em Chhanchhuah kha thiam chia ma se lau pha chuang loin nirvana master te changna dik tak chu a mu tir tur thua soya Lin Dong-a chu ava be phei le nga lani anin beina chuan Lin Dong-a chu a chak deuh zoka molinga na lo mu chuan makati in Lin Dong-a chu manifestation face chaw alani chunga nirvana face kai to an he em wangani Chhanchhuah chuan Lin Dong-a chuan in to em awangin a technique chakber pakhat giant demonic slash mang chuan a beya ma se Lin Dong-a chu ala lau thon mel lo hleya a thunder un sil chu lo mangin a kutlong in osam takin a lo dang theya a lightning power mang chuan Chhanchhuah chu na takina be chun som hal bo Chhanchhuah chu in liam na ve to hleya Lin Dong-a chuan a hoten en chau chuan an ne lo tur thua soilok to thua lo soya Chhanchhuah chuan thinrum takin a hote chu va be phei ve turina ti zui bo ma se Lin Dong-a chuan a move khat lek mangin olsam takin a lo hne le vek theya Lin Dong-a chuan an kalangai to thu soin demon forest chu chuasan an tumani ma se chu ti lai tak chuan moyen dynasty mi pakhat hian a ron be le thuta chupa chu Chhanchhuah senior season a lo niya level 1 nirvana face alo kai to ni Chhanchhuah chu za rolin uitu tu ron thena wang chuan a hlim hle boka an dynasty mi le sa chu ti taka ron ti buai ngama wang chuan season a chu thinrim hleya Lin Dong-a chu kaltir mai me tum lo ani Lin Dong-a tan chuan changna chan sa che hle do na season a chu ami be to te zong zinga cultivation level sang berlet sak berani don ani first nirvana face kai to laka chuan Lin Dong-a chu eng vakalani lo hleya yena le moling a chu lo vakal masatura te in moling a te po chuan tlan cheve ngala Lin Dong-a po chuan a zui ve ngal bo ma se season a po chuan ala ron zui ve zela an hnung lama tang chuan a ron kap zol zotin Lin Dong-a te chuan an thei to pin an lo bum ve ya ma se hnu dewa season a chuan yena te chu ka fu theya le a zuk tlain an sak lama tang chuan lunga ron zui ngala ma se hun taka Lin Dong-a khan a mental power mangin a lo dan sak man hrama season a khan ron be vele ngalin thlantur dangan nei to lo wangin Lin Dong-a chuan a lo be let ve ya
a demonic ape transformation chu mang ve ngal bu ma se Lin Dong-a chuan ala hne lo na sa hle a atlak na lama chuan Ling-a te chu vakal ve vatin ma sen pathen ma chuan Lin Dong-a chu ron thlok chuak le thuta a technique chak ber heavenly destruction suppressing finger mang chuan a ron be le ngalani se chuan a chu lo nuin alo ngai nep mel hle a olsam takalo dan the aringani ma se be se lo tak main Lin Dong-a technique chu lo chak ze ka Ling-a le yen a khan Lin Dong-a chu ron pan vata Ling-a chuan hnenan chang to a ngain Lin Dong-a first nirvana face kai to a hne thei chu makati thua ron soya ma se Lin Dong-a chuan chutianga thilol samani arin lo thua lo sei thung a hnu loka se chuan a chu ron tho chuak le ngala a technique chak tak pakhat ron mang halin stone demon a siam chuaka chu demon chuan ron zuan ngalin Lin Dong-a chuan a devour ancestral silmang khan lo dan atum ve ngal bo chu power danglam tak chu si chuan a po chuan makalo ti hle a chu ti lai chuan diwa khan first nirvana face kai to chu a be chi ala ni lo thu ron soin tlan che dan ngai tu vat turin atia Lin Dong-a chuan diwa thu ron chu zomin segat ki kha ron la chuka chu kim hang chuan portal siam lein Ling-a te chu lo valut vat turin atia an lut fel si atia ama po chu zuang lut ve ngal buk an kalbo the wang chuan si chuan a chu lungoi lo hle a Lin Dong-a puar man ho kha makati in khatiang anga puar dang dai kha la hungai bik lowa episode 32 chu top ta ni